Thlirtute in laneyang September ni sompali Isaia ani chuan kalla he chi te hi shilro bengin asiat zawng shia ula angaina ero chu she su a mu chu mu ula shiat ero chu she su ti in he chi te thinlung hi ti thaula an beng te tingongla an mit te mai mit chin ti ro chu ti lo chuan an mitin an mu anga an bengin an shia anga an thinlungin an shebok anga an hoi kir le anga ti damin an omda ange atia Isaia bungruk chang kwale chang som zol nei ti tur chu achiang khati hun laia thil thalo hluar takte do zawngin o achua tur ani ma se beise tur enge monei sa lawa tho chua chu a hlawa lalpa engchen nge ni ang ti ina zota imi thlan zinga tu ma hian she thiama simin ti damin an omdonem ni kalsual mek judate a veina chu a thlon lovanga arong bol na chu ra chua lo hulhwal chu ani don lo chu ti chungin chuan tam tak chunga thil thalo lo pungzel chu ama hun laia nuai bo thei ani lo adam chung zongin zirtir tu do thei huai sen chiat na le beise na zol nei ani kop tur ani chunglam thil tum chu atopa hlen ni in ani beina zara ra chua in pathian thu cha puang turin om zong zong te thora chu alo lang tawng ala bang te chu chandam ani don hei hi alo thlen theinan volok na le ngen na thu cha te chu hel mang te hne na thlen tur ania lalpan heti hian a puang khopuite mishing om lova arama inte urtu om lova ram chu a chiaw veka lalpan mi te chu hlataka asona ram chunga mun kalsan nu tam tak a om thlengin ti in shemna ri tak te chuan swal sim du lo te chu atlak buak dona indau na te ramdanga thon bote ne chia na te namte zinga thu nei na le ming tha lo na te chu lo thleng vek tur ania chu pathian lung ni lo na kut an tuar ani ti anin shiata simna an nei pha na na ni marlam lal rama nam som te chu namte zinga ti dar ani thuai to dona an khopui te chu a chia a kalsan ani anga an ma ni ti chetu mel masipai te chuan ram chu an shoot lang meidon ani Jerusalem be upo chu atopa atlunge nge anga juda te chu sala shwai bo an ni anga ram tiam ero chu kumkhua a hlam chia hlen der chu ani lawang